tun tuma chuan ui a hri rabies an ti veite hian ang wangin nge tui hlau tlatna hydrophobia an nei ti hi kan bi chiang don ani ui a hri na na thlen tu hi virus chikhat ania rabies virus an ti mai thin he virus na thodan hi alo rilin alo ra phlak le a mihring hi adu danang takin alo thunun tlat mai alo ni ani na taka chuan ui a hri veite hian a hran pain tui an hlau chuang lowa an hlau zo ke ro chu tui le thil tui ril dang han lem tak kha ani rabies virus te hi neurotropic virus an nia hriat na thazam nerve cell an beya ti chuan tong lam te thok na lam le thil lem na lama hriat na thazam te an bein an thunun thin ani chu wang chuan thil lem an harsat le a chu chuan tui le thil dang lem hlauna le du lo na a thlenta a tui kha a hlau hrim ni lovin tui lem kha a hlau ta em ani hei tak hi virus na thodan rap thlak em chu ani uya hri veite chu zeng ang main an che tha thei lo thina an tong ngai lowa thil lem le thok na lama harsat na an nei thin he virus hi chila tanga kaidar ani bera uya hri veite chuan chilan nga em thin reng ani virus chuan hri veite chu chil tam tak siam chuak turin a thunun tlata chu anin the darna tura ta na thil poimo ber ani tlat ani heng virus in an thil tum ber chu atam theyang ber in thla puna in the dar ani a taksa an lu khan anin thla pung ta chara chil mangin ain the dar ta thin tina ani chu wang chuan chil chu a poimo ta em maya ti chuan ui a hri veite chuan chil an lo nei tam ta em maya chila chuan in the dar mai thei turin virus tam tak anom reng boka chu chil virus tam tak in the dar thei mai tura anom khom na chu ari ra mai lo nan ven him alo ngai ta ani ui a hri vei chuan chil alem lo nan virus chuan a hriat na thazama na thokin chil lem a harsat ta em maya chil chu lem lovin a bulvela the dar se ti chuan mundanga in the dar se ti chu virus du dan ber ani tin tuia in chuan virus tam tak kha apol dal dona alem dai phei chuan virus tan khan in the dar theina ati tlem duai don ani chu virus hian a hre chiang a tui le thil dang hrim lem a harsat theina turin nerve lam a beita chat ani thil lem alo harsata alo hreom tak awang chuan ui a hri vei chuan tui in an hlau pha tawak ani he rabies virus hian mihring hriat na a thunun tlata che theilo le tong theilovin a siama thil lem a harsa a thok na lama harsat na a thlen bok ani virus khan adu danang taka anin thla puna anin the dar theina turin a phuar beta chil lem a phal sak lo bur a thunun tlat ani ber mai khovela virus rap thak ber te zingami chu ani chiang ani mihring bi ka chuan he virus hian ui a hri veite chu zombie a chantir ani deuh ber maya zombie nen an dang lamna ero chu zombie chuan thil eile in an hlau lowa an kalsonin an cheson thei boka an hriat na lam ero chu mihring pa ngai hriat na hlo vek turin virus hian a thunun ve ani